I ngaihtuah chiang ang u, ziaktu Sangte Ronald. Johana, Bungsawm, Changkua leh Changsawm. Kei kawngkhar chu ka ni, tu pawh keimah a a luh chuan humhimin a awm ang a, a lutin a chhuak ang a, ei tur a hmu bawk ang. Ruk hmang chu ru tur leh tihlum tur leh tichhe tur lo chuan a lo kal lo, kei zawng nun an neih nan, tam taka an neih nan lo kal ka ni. Mi zawng zawng hmaah hian nunna leh thihna, malsawmna leh anchhia a awm a ni tih a thuah kan hmu a nih kha. Khawvelah hian kum hlun tur tumah kan awm dawn lo. Thi turin kan piang vek a, kan thih hnuah hian siamtu rorelna hmaah kan la inlan vek hun a la thleng ang. Chumi hunah chuan leia kan awm laia kan thil tih ang zela rorel sakin kan awm dawn a ni. Mihring hmasa avang khan sualah kan lo awm vek tawh a. Pathian hmaah felna reng kan nei tawh lo a ni. Chatuan atana Diabola leh a hote hrehawm tawpa hremna hmun chu kan kalna tur a lo ni tawh a ni. Chutiang nia kan sualna avanga thi kan nih lai chuan Pathian rorelna fel tak chu a lo lang a, Krista chu sual ata Min tlan chhuak turin khawvelah a rawn tir ta zawk a nih kha. Pathian Fapa chu mihring anga lo changin, mihringte sualna zawng zawng chu amahah inbelin Kraws-ah a rawn thihpui ta a. Chumi a zarah chuan sual nei lovah min siamin Pathian nen inremin kan lo awm ta a ni. Krista tho leh nun chu kan nun lo ni tawhin mihring thar kan lo ni vek tawh a, amah kan rinna ah chuan thiam changin kan lo awm ve tawh a ni. Felna reng reng nei lo khan Krista Isua chuan thianghlimna kan lo nei tawh a ni. Krista Isua a kan awm hian Sual hian kan chungah thu a nei tawh lo. Kraws-a sual ching ral vek tu nun kha kan nunah Lalpan min puansak tawh tlat si a. Krista-ah chuan kan mamawh engkim Pathian chuan min pe in, he khawvel sual la inlulinna ah pawh hian hnehna kan chang tawh thin. Amah ringtute chu a thil tih theihna a ven kan niin thlamuanna tak kan lo chang thin a nih hi. Lal Isua thisena lei kan nih tawh avang hian Setana chu Pathian thu chuan ruk hmang a lo ti tawh zawk a. Mahni thil tumahin kan ru ngai lo. Ruk hmang chuan mi thil an ru thin ang chiah hian Setana chuan Krista thisena lei Pathian ta te hi min ruk bo a tum char charin mi tam tak buma ruk bovin an awm mek a, hremhmunah pawh tam tak a hruai tawh a nih hi. A thil tum ngaihtuah hian zui chi hi a nih loh teh reng nen hian bumna vekin min ru bo mek hlawm chu a ni si a. Kan chak zawng hi sual hian a hre ropui mai si a, chutiang hmang chiah chuan min thlem thin a nih hi. Nawmna rei lo te atan min pe ve thin, mahse, Pathian huat zawng reng reng hi chu mihringte chhiatna vek a ni si a. Chuvang chuan sual lam hi awn loh a him ber. Sual hi a hming ang chiah hian a sual em a ni. Min ruk bo a, min tihhlum a, min tihchhiat vek hi a tum a ni tawp mai si a. Engvangin nge kan zui tlatna chhan tur hi a awm miah lo? Bumin i awm lo vang u. Lal Isua Krista erawh nun tam kan neihna tura lo kal a ni. Misual kha Krista thihna leh thawhlehna hmangin thiam channa min pe a, chatuana nunna chu a thlawnin min rawn pe a nih hi. Mi chak lo, misual leh hmelma lo ni tawh te chu Pathian chuan min hmangaihna avang chuan a fapa mal chu min tlan nan a rawn hmang duh a ni si a. Khawvela kan cham chhunga min hruaituah A thlarau thianghlim min la pe zel bawk a nih hi. Pathian hi a thain fak reng hi a phu a ni. A thu awiin sual kalsan ila thil tha tiin hmangaihna ah chuan i awm ang u. Amah ah chuan thiam loh chantirna reng a awm tawh lo va, mahni chauh pawha thlamuang taka min awmtir theitu a ni. Kan mamawh chhanna hi amah ah a kim vek a ni. Khaw dang hawia lawmna leh thlamuanna te, chhandamna tura kawng dang lo indap ve ngawt te hi a pawi dawn a ni. Krista ah awmin thiam changin i awm ang u. Rom bung sawm chang ku atanga 11. I ka in Isua chu Lalpa a ni tih i tan a, mitthi zinga ta Pathianin a kai tho tih i thinlunga i rin chuan chhandamin i awm ang tih hi. Miten thinlungin an ring a, felna an hmu thin a, ka in an tan a, chhandamna an hmu bawk thin a ni. Pathian lehkha thuin tupawh amah ring apiang an mualpho lovang a ti a ni. Lalpan malsawm cheu rawh se.